An leilet rawn ti thle ti chhe tu tha tu put a tui la rawn chhuak khawkawn bul an laih sailawm mual an laih kha nia hei tui a luang nasa khawp mai a kawngpui atang hian hei helaia pawng lei vung awm ho hi heta kawng bula awm hi nia hma chuan nizan lamah chuan. Tunah chuan hei heti hian a tawlh tha tawh a khu khu laiah khuan a la awm khawm a hei he lam hi chu chim zo thawkhat tawh a a la tawlh del del reng mai a saw tunah te pawh sawn ti hian a la lum hawk hawk mai a tui saw luang reng bawk sia heng ti hian khu zawng khu helai mual bawk zawng hi tui la thlen thla leh chuan lei let tan chuan a rapthlak dawn khawp mai khu lai khuanin helai zawn phei hian a hma chuan a danna thir lenin an siam a lung an fun a a dawl tha teuh teuh khawp mai an dawlna pawh tui la kamah a mumin a awm vek a ni a kinah thir chhiah te an la hawn ang chu. Paih tawh lo turin kan inti thin a, kan lo phur chhuak ange an ti an phur chhuak chuang si lo a, tichuan hei keimahni chuan kan tawrh phah dawn ta a nih hi. Aw khutah khuan an la min zel a, tla thla reng a tihian lai bawk hi tla thla tur a la nia hetlai hian a hma chuan a awm a tah hian helai atang hian hei a awm hmur a tihian hei tlem tlem in a tawlh a ah tui a luang reng bawk sia tihian a tawlh zel dawn a nih hi hei la tlak thlak vek ka ring a a zo dawn lo a.